ole ama sa in clear tu te chibai ka buk le vek chuwa tu tuma chuan he Mizoram chhungah hian thil mak pui pui thil rap thlak pui pui hi ani tin mai hian athleng char char zel ane tu tuma po hian a thil rap thlak tak moi Mizo Hnam ti chemek tu amaro chu mi tamzokin kan nam min runa ni ti po ka da hriat mi alo thil rap thlak tak alo thleng renga ni chu chu karon soi chiang le dona ni ya hei kan hriat angin a Mizo Hnam te kan Mizo pui sang sang te po ni a ram danga om te po ni a Mizoram po na om te po ani ya kha ang chi te hlauhawm an soi sa an run kan ti ati khan adik viaw ani amaro chu ai rap thlak zok chu Mizoram chhungah hian alo thleng reng maya chumi chungchang chu karon soi chuak dona ni he thil hi apoi mo viaw bokane ama sain hei tuna kan mu hi Mizoram population sani som pakhat chu sani som thum paruk ti ania he kan muangin kum sani som ni pali kumina hian mai chia hinwei ruk chuang an oma tian a total hi Mizoram chhunga mi hring engzal nge om kan ti chuan nuai som pahnih chuang kanom ve to ni kan tlem viaw lo ti thei ania engponi se nuai som pahnih chuang mi pui zin nuai kara hian kanaram chhung nge ya Mizo Hnam atimang mek tu kan Hnam aboral la tura man rochak per kan ti don nge chu alheng vel mek ani chumi chungchang chu kan soi chuak don ani kan hriat angin he Mizoram chhunga big takin Facebook ate po ni Instagram ate po ni chu mai pilama application apps sang mang te pon aniang khang mang khan Mizo nula te Mizo mei chia then khat te anin zuar chur me ka ne hei hi arab thlak ti lo thei ani lo ani hei hian enge a hrin chhuat tur kan ti chuan tam tak soi sen po ani lowang chu tiang khop chu hring chuak thei ani ti khal lang ani tian Facebook ate po han lu tila hei tuna kan muang hian real pay ka man veta place free riak pon mane kum so pakwa o ngo fresh rui hlo ka ti lo bok tiang chi hi Facebook a ponia abik takin Facebook group sang hen atam chur ani tu tange kan ti chuan vai an ni lawa mo Korean an ni lawa Mizo nula Mizo me chia nge kha an ni bok thin ani hei hi arab kha ka ril ru po ana vong ani hetiang lampang po hi video ti chu fo poi thil nom tak po ani view lo ani amaro chu ti chua nge ngai thil ani ti hi he chu mi pa ga chu kan hriat vekari no mane hetiang thil hian enge angong zel kan ti chuan anakina karon ta langanga he tunami te po hi ne ati khan ani tin a chhuna zan hian Mizo mei chia te a then chu pa ngai tak te po ni atinan hei mi hosa pui fa te po a thena chu nan ni ti te po om thina ne a khati ang chi in zuara poisa ul sam te a hlo chhuwa du na ril ruang kha chu thlipui chu atle ti lo thei ani lo bokani hei apoi vong hle maya namdang ten atinan hei vai kan ti te po ni a vai kan ti mai pi lama Mizo Hnam ni lo namdang kan ti te po kharin Mizo mei chia fel tak te po ka an mu kho bo pha thin bokani a hetiang thil rap thlak mo he thlipui tle mek hi achak vewani tharum tho angai lawa hriam hreilek po ngai lo amaro chu Mizo Hnam kha ngoi rengin min lo airal zelani ti kha athil chiang tak moi ne kan ngai tuana kan man thar po ahun viau ani ti kha alang rengani chutiang ani lowa khovel changkan na khovelin her chho zelina aken telve hrimhrimalom kan ti chuan ani lo zia tele Mizo Hnam kal zel tur kha thalai te a hetlipui hi atle mio wang khan amin eiral vek theimin enget vek thei ani ti kha achiang viau dor de chu lakina po athalak te po kan en ho don ani hei tu mi te po hi ni ya anula poisa mo mi thar fresh la pe ngai lo sumo mo wangin ome tiang chi te khatiang kha anin ti mu me ka ni hei hi apoi vong viau maya poisa kan du ani chuan rim taka dik taka thove mai tur ania hetiang thil thani box si lo zom box si lawang chi sum mu kan han tum tlat te kanin ti mu te thil thleng ve tur renga thil thleng pa ngai ve tur renga kan ngai tlat te po hi adik lo to zia alanga ni ti tok te po kha no ma ne ya amaro chu angai dan sang po aom theyang achan chu Mizo mei che then khat te po ni a Mizo mi pa then khat te pon kan ngai dan tura chuanin an mani du thlan na lom an du lo chung hetiang hen an ti lo we chu wangin engma apoina ka hrelo an mani zokin an du ani chuan an mani du thlanna da maila mi nu na buai te po hi a thaber chuang lo ti tok te po khan om thawani amaro chu thil tha ani le ni lo chu hei tuna thalak kan moi kan share zuenga
helaya aron soya hian kum sang khat zakwa somkua pakua atanga August sang ni somni pali thleng khan Mizorama HIV kai mi sing thum sang khat zali somruk pakhat mu chua toni in heng zinga mi sang ni zanga somli pakhat te chu nu nau pai te atanga mu chu an ni HIV in kai chon tamna ber chu in vena tel lawa 6 man ni in HIV kai mu chu zong zong atanga 63.93% antlinga in chiuna man ruani ril syringe in man trom awanga HIV kai hi 30.80% ani bok tundin huna HIV kai en kolna ART lamek mi sing khat sang ruk zaruk somruk pakhat an uma HIV kai boral hi mi sanga zani somni sari pasari ani to thu meeting a hian talan ani aron ti kul bokani hei hi ani china kan soi mizo mei chia te poria mizo thalai te zinga ol sam taka mo mani taksa zuara a poisa ol sam taka hlo chhuwa du na ril ru lo piang khanin he HIV person kan ti HIV kai zat hi aron ti pung ti lo thei ani lawane chu chu a Mizoram chunga hin abi takin hey awareness te po anan nei viawa a frank tak main soila mi then khatin an soi thrina in vennan a kondom mangang che tiang chi te po a poster tam tak mu tor omani chu chu a thil poi mo takani za alak chi po ani viau to lawane amaro chu khating ang chi a heta awareness thatak tak te chu mai pe lama a thil thazok le thu thazok in hril fian ang chi te po duangin a tam to lo box si nen chu lai kara Facebook ang chi ate a kan mi zo mei chia mail tha le chelo pui pui te na an taksa zuara ol sam te a poisa in lo na tur anan buai pui anan phi chung han hriat phai hi chuan a ril ru hi akal thui lo thei lawani Mizo Hnam kal zel tur kha tu te chunga nge a in hma kan ti chuan Peter Putara ani lawa thalai te a zel ani awang khan hetiang hi a Mizo te po hi abi takin kan vei thar avan hun em he thli pui tle mek hi a silai ne na lo bei chi poni lawa tharum manga lo dan thei chi poni lawani chu wang chuanin awareness te po kan nei tam lo chuan kan che vela Mizo te min beya hel hawin miron suam le to min ru le to tie kan buai sup a hian he thil hi kan dauran apoi mo zokani ti kha a achiang rengani chuti anga a he thil hi ngai serious na chang te emo a kan buai pui vat ani lo chuan thil thleng pa ngai ve tu reng khovel changkan na te khovel in her chho zelina aken ve reng alom ramdanga po hi teng chun tamlo tok engma han soi viu na chantur kan nei bik lo khovel changkang zok ram changkang zok ta ti dan kan copy ve to ni maya kan changkang ve to ni mai kan ti ngat phei chuan a thalo zong khan a chuan mang ro rel an tiang type khanin kan changkang zok ani ti kha a thil lang chiang sa renga re chu wangin kan Mizo mei chia te mel thapui pui a fel tak tak te poni kha gang chi khanin ai ka pe theya poisa chu ti zat chuin nei chong ka theye tia khati anga ul sam taka sum mu na in ti mu sup lo khan a thazong in modik takin kha apoi mo ni amaro chu a izona dangka nei lo ka sum mu ve na lom ti thlat an lo omani pon in ven te kha poi mo a chu mai pilama amani le mani enge kan condition hriat nan kan in te sange tiang chi te khang te po kha a ti za tur poni lo ti kha karon soitel tu boka hete ang chi tu na thli pui tle mek Mizo mei chia Mizo nula tam takina an edik to thil hi pe lo the lo ani pon khalai khan mani din mun hriat chian kha za alak chi poni lo tur poni lo ti ha karon soitel du bokani heti anga akan buai pui vat lo ani chuan Mizo namkal zel tur hi hri thalo takin atirem duak thei nei ti hi thil chiang tak le thil lang chiang sa re gani chuwang chuanin a thil tam tak thil thani box si lo ngai kan nei ni si thil thleng tur renga kan ngai ma se kan ta na thami lo kan nam ta na thami lawang chi a hi chuan in nam noi thuk lawang u ti kha kan video lo en tu te kan in somol mol ani Mizo hi akan tam lo ani mo Mizoram chuwa kan oma Mizoram laili kan oma tam kan in tia kan thlamwang ringot ani amaro chu Mizoram chunga po nam dang vai kan ti mai pelama Mizo ni lo nam dang ang chi hi engza nge om to a kan hriat vekarin omani an tam view mai he tu la angat phei chuan a khuate an dina relief ke ma te no ma ti khan a an tam view to ne chu tiang ani la ya chuan Mizo mei chia then khat te heti ang zong mo a thalo zong a boral zong
boral na kong zo zong anga thil kan in ti mu a sumlal guna ol sam zok kanan dapa a za po kan lalawa thil thleng tur renga kanan ngai chho tran hi a athalo ani ti kha a chiang rengani he hripui leng mek he thlipui leng mek hi tharum le man ruam hanga lo dan thei ani miu lo wang khan a thei chen a pathian thu de po kan in share tama awareness ta kan nei tam hi apoi mo ni ti kha alang chiang rengani chu kan namkal zel tur ta na a thil poimo tak ani bokane